Hei hi sangkhat leh zakua 55 kum khan Sailamah ka piang a, ka pian ni hi chhungte kan pa te a lehkha thiam lo a nih avangin record an lo nei lo va, kohhranah kan han en dawn a, ram a lo buai a, kohhran document te lo ching pen a. Hmuh chhuah thei a ni ta lo va, sorkar ka kum March ni khat sangha chikua 55 kha ka pian kum anga ka han neih ta kha chu a ni. Unau hi pa riat kan ni a, sal sarih kan ni a, pasarihna ka ni a, ka nau hi ka farnu pakhat ka nei a. Ka nu hi sawi thu a mi a ni a, ani hi sangha zakua sawmkua sawmriat pakua kum khan a boral a, tin ka pa pawh hi sangha zakua sawmriat leh pa aw sawmsarih leh pathum kum khan a boral a ni. Kum sangha zakua 84 khan New Serchhip a mi. Lalramthangi Ramtei nupuiah ka nei a, hmeichhia pahnih pa mipa pahnih kan nei a. Zirna kawngah hian rambuai hma khan pawl hnih pawl thum exam tur kha sukuk kha a ni a. Tichuan Chhiahtlangah Primary-ah pawl thum kan exam a, Chhiahtlang Government Middle School-ah Middle School kal chhung zawng kha ka kal a. Chuan chumi kan zawh hnuah Chhiahtlang High School-ah Matric kan han exam zo a, bahlah lovin ka tluan a tichuan Chhiahtlang High School atanga ka chhuak kha Serchhip College din a lo ni a, Serchhip College ah PU first year leh second year ka zir leh a, Serchhip College ah khan a bak kalna a awm tak lovah chuan Pahchhunga College ah ka zuk zir leh a, MBA a chhung college atangin Sangha Zakua 70 pakua kum khan ka zo a ni. Eizawnna kawngah hian BA ka zawh khan Chhiatlang National Middle School ah hian thawk turin min rawn sawm a, ka thawk ve hman a kum khat chu. A kum leh ah Sialsuk High School lamah mi aiawh turin min sawm leh a, tun atang chuan employment atangin ADA, Assistant Divisional Accountant, hna kohna ka hmu a, ka zuk exam a, tichuan ADA chu ka tling ve ta a, Sangha Zakua 81 ah mah mitah ka zuk zawm a, tichuan kum khat ka zuk awm a kum tawpah Chhip ah ka chho a, PWD ah kum sawm kan thawk a. Tichuan ADA kha kum sawm chuang zet mai service in chumi hnuah Divisional Accountant hna kan thawk chho va. Lunglei ah te, Kawrtha ah te, Saiha ah te, Khawzawl ah te tiang chuan Chhip ah hian ka awm tam deuh ber a, he hun rei vak lo chhung khan division hrang hrang ah PWD, PHE, Electric ah khan ka han thawk kual thin kha a ni a. Tiang chuan pension hnaih lamah FAO ah promotion hmuhin Higher and Technical Directorate Aizawlah FAO hna ka zuk thawk a, pension ka hnaih tawh vang khan Serchhip lamah Treasury Officer hna lo awm ta bawk si a, Serchhip Treasury Office ah Treasury Officer hna ka han zawm leh a, chuta tang chuan 2015 February thla ah ka pension ta a ni. Pension. Hnuah hian Pathian zarah hriselna tha tak neiin ka lo tuina thin ram leilung hman tangkai dan hi hma atangin ka lo zir thin a. Tichuan huan siam lamah ka tui chho viau a, tiang chuan hma kan han la chho va, amaherawhchu huan siam hi a lo na mai lo va, sum tam tak a ngai tho mai a, duh angin kan thuam hneh lo va. Kan ti tha tawk lo va, ka pension hmaah pik huan kan siam te, ngiau hmun kan han siam te, tin hardcore hmun kan han siam te chu tunah hian kan chhawr tan tawh a, kan sum lak luhna pawh a ni chho ta in thing zai tha tak tak 2015 vel bawra kan han phun kha tunah chuan Hei an lo lianin an ngaw ta khup mai a, hlu khawp mai a, tin tunah hian macadamia te hardcore huan te tin thlai chi hrang hrang kan han phun a ni a, tiang chuan han phun nun phawt a, han enkawl chho zel a kha kan tum a nih avangin tunah hian ram zau tak chu chutiang anga thlai nikhat chuan hma kan han la chho a ni. Sorkar hnan tawl kha kan khawtlanga neutral kan han tih ho a rual khanin mi thahnem ngaite khanin VC han inthlan turah khanin independent a fight tur khan min an sawm a. Party awn lam bik nei lo kha in siam a tiang chuan min han dah chhuak ve hlawm a mi pasarih lai kha tichuan kan han ti chho ve a VC ah chuan Pathian khawina zarah mipuite duhsakna in a tling hneh ve ta em em mai a vote kha ka hmu hnem em em mai a ka record hi Tumah dan khum leh pawh ka ring lo, chutiang khawp chuanin record ka nei a. Independent atang khan keimah chiah ka tlin tak si avang khan khawtlang inawpna kalphung thuah kan VC member dangte nen khan kan ngaihdan a inang lo va, sum leh pai Tam tak lo luang lut te a hman dan thu ah rilru in duh thu a sam lo tiin a hminga sorkar hna ah officer account lam mi ni a chutiang a pension chhuak khawtlang sum hmanna kawngah hming chhe ve turin ka inphal lo va tiang chuan ngaihtuahna fel tak puiin hetiang anga kan kalphung tha lo hi Keiin ka siam tha thei si lo va, ngaihdan a inang lo si a, a inpersan sia chuvang chuan ka bansan ta a. Tiang chuan vawi thleng hian lehlamah mi tling lo nihna dinhmun ah chuan mi tam takin min ngai mahse la kei chuan ka conviction kha tha ka ti a, ka principle hi tha ka ti a, chutiang chuan khawtlanga inkaihhruaina kawngah thahnem ngaihna hi chu a pangngai reng a, amaherawh chu tunah chuan chutiang anga han tih theih ka nei tlem viau mai tih erawh chu ka inhria a, chuti chung chuan pawn lamah a tul ang kawng hrang hrangah khawtlang tan involvement neiin tiang chuan issue lian deuhah chuan min rawn pun ve zel a, tiang chuan khawtlang tan ke ka la pen chho ve zel a ni. Hei chhiatlang ah kan awm ta rau rau a tiin eng emaw changa sawmna bik khawtlang a NGO ah te ka han hmuh chuan ka tel ve hun a awm thin a, entir nan chhiatlangin Yma General Conference a thlen dawn khan bikin chhim vengah yma branch ah hian President atan min thlang a, tin Joint yma ah pawh khan Vice President ah te tiang chuan ka lut chho a. Tiang chuanin conference, General Conference kha hlawhtling takin kan han thleng chho va. Tin chu bakah ruihhlo dawhna chu changah a hminga YMA hruaitu kan nihna kawng atangin theihtawpin kha General Conference-a khawtlang mualpho lohna tur khan thahnem ngai takin kan thawk a, kan hlawhtling hle nghe nghe a ni. Tin, chumi hnuah chuan chhim vengah hian YMA President ah tum khat min thlang leh a, Thiatlang kan sikul helai kan sikul kan veng chhunga kan school bik te tiang chuan tih changtlunna hna thawkin leh lui dunga kan sangha te humhalna kawngah thahnem ngai takin kan thawk a, achievement pawh kan nei a, kan school te pawh kawn veng lama school 4 leh school 5 chu tikhan kan han belh bawm ta kan amalgamate ta tichuan sikul tha tak primary school tha tak tunah hian kan nei chho hi khalai huna ka han awm ve na ka lawmna leh ka in chhuah ka chhuan ve fo thin a ni. Pathian khawihnaa zara chhiatlangah hian a lehkha zir sang awm nasa te khan lo nei a, tin vanneihna ka nei a PWD ah Sangha Zakua Soviet pakhat kum tawh December ah Serchhip Division ah ka lut phei kha khawtlang tan a lo tha khawp mai a, Pathian remruat pawh niin ka hria a, Pu Rohmingliana in Pu Lalhnuna te in atanga khilai Pu Lalrawna te in kawn kal chho hi Pu Thena hun laia plan ni mah sela kan AC ten an ti duh lo va, amaherawh chu tiang ka va awm takah khan U Ep Zakhuma ten an zirna a rawn chhuak a, zirna atangin hna engtin nge niang tiin an rawn zawt a, tichuan khilaia estimate lo awm sa tawh Pu Thena hun laia tih kha kan hai chhuak a, Lungleiah kan thawn a, AC ah a rawn approve a, Pu Zakhuman a bawh zui zel a, amaherawh chu a hlawhtlin hnu khan a hna chang ta lo va. Tin chu bakah chuan Sailam kawng chho khi, Sailam kawn chho khi hei engtin mah kan VC leh kan khawtlang lam atangin an siam sak dawn si lo cheu a, veng feeling eng emaw avang hian chuvang chuan dilna rawn siam ula ka lo pui ang cheu PWD in a hma kan lak a turin ka ti a. Amaherawh chu a dilna pawh kan siam thiam lo ve tiin Pu Valchhinga te an lo leng a. Tichuan leh keimah ka siam sak a, Pu Chhunliana leh Pu Vankhuma, tlangval Vankhuma kha an lo kal a office ah. Tichuan kan EE ka sawipui a, tichuan EE chuan estimate sanction turin hma la nghal a, tiang chuan khilai kawng chho khi vanei thlak takin tiang khan sanction a rawn awm a, thawh chhoh a ni ta a. Tin Chanmari kawng chhuk khu helai Pu Rawna te in bawr atanga chhuk thla khu Pu Taikhama leh Pu Lalrinliana an lo kal a, Hei Congress kan han tling a, term inlawhna turin hna kan dil a, SDO ten a awm lo an ti a, engtin nge niang an rawn ti an rawn beidawng viau a, eng rawh ka lo sawi ang e tiin hei Pu Hawla an sawrkhar a, a ngai pawimawh a, chuvang chuan he thil hi engah nge in lo dan ni tiin Pu Hawla ngai pawimawh sin ka ti a, an lo kal phei vat a, JE Rinsanga te Pu Rinsanga te an lo kal phei vat a an ti a, tihian Chanmari kawng chhuk hi Pu Taikhama te Pu Lalrinliana te Tiang chuan thurawn kan inpek tawn lai atangin a awm leh a. Tin, Hmar veng hi Pu Saizika awm lai khan Kohhran inhlawh kan duh a, biakin sakna tur min pe rawh ka ti a, hna awm lo a ti a. Aw saw Pu Rawna tir atanga Hmar veng kawn phei saw, Hmar veng pan pheina saw tun hma Pu Thena hun laia PWD an lo tih tir a ni a. Hei tunah hian kawng a ping phei tawh a, chumi avang chuan tunah hian keini hmalak tur tho a ni a PWD. Chuvang chuan hna min pe rawh Salai sawn ka ti a, tichuan Kohhran inhlawh nan khanin cheng a hun lai chuan Singriat vel bawr ni tain ka hria, tiang chuan chu chuan biakin pawh kan sak phah a, tin hmar veng kawng saw chuta tang chuan mumal takin PWD in hma a la phei leh a ni. Chutiang chuan kan khawtlanga kawng kan neih te hi Pathian khawihnaa zarah Salai ka awm atanga tianga hma la a lo ti chho chu kan ni ve tih kha thangthar te hian an hriat kan duh a, kan tarlang duh zawk a. Sorkar hna mahni khua thawk ta chuan ni e, hei khawtlang kan lo vei a, thalai te nun kan vei a, tin mihring nun hi hlimna mamawh kan ni a, kan nun hi a hlim chuan kan hrisel a, kan chak a, thalai kan hlim chuan. an hrisel a, an chak a. Chutiang chuan sport lamah te hian rilru ah rual awhna a lo lian a, chung avang chuan kan zuang lut ve a, Chhiahtlang Games and Sport ah te tikhan sport games and sport huang chhung mai ni lo khan Serchhip zone kha tih lai chuan kan ti a, football club hrang hrang a lo piang a, tah chuan Chhiahtlang pawhin club tiang khan kan han nei ve a, MJFC club tichuan Kan performance te a tha chho va, chumi avang chuan khaw hrang hrang atangin member khalaia club member tur kha kan han hmu chho va, Hnahthial atang te, Serchhip atang te, New Serchhip atang te, Bukpui tiang khanin Chhiatlang tlangval te nen tikhan kan han inform chho va, hun lai chuan kan han lar vet vet ve khawp mai a, tiang khan Serchhip ah pawh kan va chak chang. Kan nei a, tiang chuan helaia chhiat tlangah kan tournament lian Purona Pa Memorial Football Tournament kan piah te pawh khan kan han chang a, tiang chuanin lawmman velpui te kan la a, tiang chuan hmun hrang hrangah kan telnaah khanin champion kan han ni chho ve a, tun thleng hian hre pha te chuan khang lai hun kha an thlir thin a, football khawvel Kan ropui lai leh an awm lai te pawh kha niin a lang a, motor nen kan inphur phei a, tiang chuan Serchhip ah kan han inkhel te chiah tlang ah khilai kan field tlang ko tlang zawng zawng khat deuh tho a kan han sawi dup dup te kha lung leh thlak hle. Chutiang chuanin football khawvelah te tiang chuan chu mai ni lo chuan games and sport a hruaitu ka nih lai khan Kan VC te nen, kan khawtlang hruaitu te nen Joint Committee kan nei a, tuna kan field saw duhthu a sam lo mai dawn, chuvang chuan field dang ngaihtuan kan ti a, tichuan kan VC te, Pu Chuailoa te, Pu Nunmawia te ho te nen khan khulai tuna Sihpui ruam khu kan han thlir a, lei turin kan ruahman a, tiang chuan kan VC ten a sum lam an rawn tum a, tiang chuan khulai khu kan han lei a, khu tunah chuan kan khawtlang hruaitu te leh Kan MP te, kan mla te, a tur te pawh theihna an tih thei ang ang te tiin tunah chuan a field laihzawl chin chu tikhuan inkhel theiin a awm ta a, hma te pawh khu khu sawn tura kan hotuten an la tih changtlum zel tur a ni a. Tiang chuan kan hun lai khan a infiamna mai bakah a sport infrastructure tha kha kan duh avang khan chutiang chuan hma kan lo la a, vawiinah hian tihhlawhtlin a ni mek khu ka lo em em a ni. Pu leh hla lamah hianin hei hmun hrang hrangah sawrkhan a thawkin kan han awm a, lunglen fe fe tum nupui fanau hruai lova khuar tak tak kan awm hun te a tam a, chutiang avang chuan a ni pakhatin kan hria, amah chu bul ber ber chu Kan Pathian thu lama han harh tharna Sangha zakua sawmkua pahniha kan nei chho va, chumi atang chuan Pathian fak hla kan han phuah a, hla engemaw zat kan phuah a, Thalaite nen kan kohhran chhungah thalai engemaw zat te nen inkawp chhovin rawngbawlin chung ka hla phuah te chu sain hmun hrang hrangah te pawh an han kal a, tiang chuan thalaite Krista hnena hruaina lamah ka tui em em a, chumi hmanrua tan chuan Pathian fak hla engmaw zat kan phuah a. Sangha zakua 87 khanin kawr thah lamah sawn tur ka nih tak thut avang khan rilruah khawharna hrehawm tihna he tak a awm a niang. Hla kha ka chhuk hmain a piang a, chhungkua inngaihtuah tawnna hla kan tih ang chi lam kha kan phuah a. Tichuan kawr thah kan thleng thla a, Pathian fak hla leh ka football player pakhat Hnahthial tlangval in a nupui a rawn ruk a, nei leh theih tak si lo vang khan a lungleng in phuah turin pakhat min rawn ti a, chu chu leng love song lam ka han phuah hmasak ber a ni a, tiang chuan kan han phuah a. Tiang chuanin hmun hrang hranga ka awmna ah hla kha kan phuah chhovin kan ziak chho zel a, tichuan Khawzawla ka awm khanin MZE ah ka intat lut a, Khawzawl MZE member fel tak tak te tui em em mai te nen tih khan kan han thawh ho takah khan ka hla pho chhuahna remchang a awm a, RB Khawlhring khan a rem lo tih Vavala hla chumi Tlahthial tlangval hla chu a han sa chho kha a hit em em mai a, tiang chuan ka hla danga pawh kha a hit chho zel a, Khawzawl MZE khanin engemaw zat an han sa bawk a, tiang chuanin hla lamah hian ka kal chho ve ta zel a, ka rilruah Sangkhazakua 80, 70 chho vela hla tha em em mai lo piang thin a kha. Reh ta duak leh Thangthar te hla thu leh hla ah kha duh angin a tha ta lo riau mai a, Pathian fak hla pawh kan phuah duh dah deuh a, chutiang bawk chuan lenglawng leh kan ram ngaihhla emaw love song emaw pawh kha kan hla kha han belhchian dawl tak tak kha a tlem chho ta riau mai a, chumi avang chuanin Mizo te nun hruai Tu pawimawh hla hi uluk taka phuah tul a ni tih hriain tiang chuan hmangaihna rinawm te pawh Mizote nuna hmangaihna awmzia i a tha zawnga hril chhuak tur leh a inngaihzawn avanga nawi deuh maia riang ngawih ngawih hla lama kan zuk tuina ang chiah kha a tha zawnga hmangaihna zuk i Kal chhuahpuia a tha zawnga hlen chhuaka nun ti hlim tur leh inpumkhan a tha awm tur khanin hla hi siam ila tiin tiang chuanin hmangaihna lam hla pawh kha ka siam nual a, chu chu hei zaithiam tak tak ten an an sa a, a hun laila tha chho viau a hei. MZE leh Music Domain a inthen avangin a cable a khawi emaw zawk zawk ka han dah kha a rem hri lova ka hriat avangin ka hla te hi phoh chhuah tar chhuah an ni hri lova nakinah YouTube lamah te kan la hmu ang a tiang chuanin hla thar te pawh a rawn chhuak ve zel dawn a ni. Hei nia hla hi. 50 chiah chiah nen ka phuah tawh a, amaherawh chu ka hla phuah thenkhat kha kan hmuh chhuah loh a la awm a, hei khan an indap mek a, mahnia Sedal ina a uat min pek dawn avang khan a buin hei kan han siam a, mahse A hla lar ho zinga mi kan hmanhmawh em avang khanin thun luh loh ka nei nual mai a, tunah hian 38 helai hian a awm a, heng bakah hian chu engemaw zat chu la thun loh la dah luh loh a ni. Hei hi ka tum dan chuan lehkhabu han siam ve a, hla leh a chheh vel chungchang te leh thil dang dang sawrkharna kan thawh a, Ka experience eng eng emaw i pawimawh tak tak nia ka hriat te tarlan kan tum a chungah chuan hla hi a solfa nena dah vek turin ruahman ka tum mek a tunah hian kan inbuatsaih tan a ni a chutiang ka tih theih chuan nakinah a solfa te nen hla bu changtlung tak bakah lehkhabu i Eng eng emaw mina an la ziak ngai loh ang chi thu han dah chhuah ve kan tum a ni a, kan la record anga tiang chuanin bu kan la buatsaih ang chu. Hla hi hei nia phuah tum reng run kha ka ni lo va nia marawh chu kan chep kalna ve deuh ah te pawh han ngai ta ila. Hla phuah dan bik mina an sawi ang hi ka ni chiah lo va, kei hian lunglenga chutiang anga a tam taka hi lunglenna atanga va phuah ka ni mai lo va, amaherawhchu chu thihna fam ngaihhla kan rawn tih ang chi te min rawn phuah tir a, tin hei Lalmanga nu lawm rawih te pawh kha Phuah teh an ti thin a, ni khat thil thu a nia, a har khawp mai a, amaherawh chu Pathianin min pe kan ti ve mai ang a. Tiang chuan motor kawnga ka tlan laiin khang thu kha thu tha deuh mai kha fel takin a lo lang ve a, chutiang anga awlsam tak taka han phuah chhuah ka neih laiin Valentine's Day hla te kha chu thla khat deuh thaw ka buatsaih a, zanah mut mang loh chang te ngaihtuahna han insual a, khatianga har taka ka phuah te a ni a. Tin, hla ka phuah danah hian mi nena in an lohna lai a awm a, essay type-a hla hi siam ka ni tlangpui a, a chhan chu hla a to bul a innghahna chutah a climax kan tih a thunawn tin A hla kal zel a khan kha a hla thupuia kha keng zo ngei turin ka duh a, tin a music a hi in ang lo vek sela kal khat ni lo se ka duh bawk a, tin a hla thu a pawh hman rim bik stress bik nei lo va, chutiang anga hei chu MJ hla ni hei chu tia i hla thu an en mai atanga i kal khat taka i khatiang anga hla thu hman bik leh Hman uar bik nei lo tur khan tin chu mai bakah Mizo tawng kan la a kan la neih loh entir nan mobile phone te pawh biakfung ka ti ta a, a hlutna ka sawi nanah biakfung bah hnuk te biakfung bah hnuk te tih khan kan dah a, tin chu bakah chuan Mizo tawngkam ulh deuh emaw kan hman ngai mang loh te pawh I khatiang khan i hla thu ah khan an dah chhuak a, mawi takin i hla thluk nena an kal kha chuanin Mizo tawng kha i thi tawh anga kan ngaih kha han tih nun leh hi ka nei nual a, ka hla hian chutiang chu hmuh tur a awm nual ang a. Tin chu bakah mi hla thu phuasa Hla kar emaw, an hla chheh dan emaw ang chi reng reng a kha ni lo turin mahni in creativity nei a, chutiang anga hla chu phuah thin ka ni a. Tiang chuanin mi tih dan bik emaw khawi laia sap pa tih dan emaw a Mizo hla phuah tawh tu tena an tih dan kal hmang ang ni lo khanin ka hla te hi Chutianga phuah leh ruahman vek chu an ni tih kha kan tarlang duh zawk a ni. Hla kan han phuah a, kan han ziah chho ve takah hian mite rilru han deng lai deuh te a lo awm ve a, chumi avang chuan Chawimawina ang chi lawmman te pawh ka han hmu ve a, sangkhat aw 2007 kum khan Mizoram pum huap hla intihsiakna hla inphuahsiakna Agriculture Organic Cell ina an buatsaih Organic Farming hla ah khan lawmman ka la a, lawmman lu tak mai ka la a, Minister H Rammohan min tlan a, tiang chuan hun a lo kal a, Khawzawl lamah te pawh chawimawina min lo pe a, tiang chuan mahni lawk khan Sedal Serchhip Academy of Letters ten an foundation award atan citation min rawn pe bawk a, tiang chuan chawhlui te kil hovin hun te kan hmang a ni a, tiang chuan hla a bikin hei hmangaihna rinawm phei chu mi hrang hrangin Sakah min rawn dil a, an sa mek a, tin thingtlang tlangval film ah pawh khan min rawn dil a, tiang chuan phal takin ka hman tir a, tiang chuan an hmang a, chungah te pawh chuan lawmthu te rawn sawiin tin an hawn dawn te pawh khanin khami film an tlang zarh dawn pawh khan min rawn sawm nghe nghe a, tiang chuan heng kan hla te hi Pathian khuaina zarah hei vawini thleng hian nung reng leh a la nung zel zel tur te pawh niin kan hria lawmawm ka ti khawp mai. Aw hei hla kan han tih ah hian Rokunga te ho kan ni hmasa ho hla na chu hla tha tak tak an ni a kan hnam tan a hlu em em a amaherawhchu tuna kan hla lo chhuak tam tak erawh hi chu. Kan hnam tan chhen tak awm tling lo a tam ta viau mai a, chumiah chuan heng lungti leng hla bu chhah tak tak te han en ila, a hla thu a hi chu zuk sawisel em em tur a awm lo nain amah chu a tum kawng thuah hian Mizo te nun a tha zawnga min kaihruai a, hmangaihna ina Mihring nun puitling, mihring ina a thlen tur ang chumi hruai thleng tur zawnga hmangaihna kalpuitu hla hi kan nei lo hle mai a, a kuai thla zawng, a riang zawng, riang hla, Mizo mipa te riang ngawih ngawih hla te an nih avangin hemi kawngah hian kan hla hian min chawi chhuak lo hle mai a, chumi kawngah chuan Hla kan phuah hian dawt thu ang maia uar lutuk chi ang ai tan siar sang sawm lak ka huam han tiang chi emaw a nih loh pawhin khatiang ang chi a hla uar lutuk te tin Lal Isua hmangaihna aia hmangaihna sawi uar te pawh a pawi thei tih hi hria ila tiang chuan fimkhur takin kan hla phuah te hi Uluk takin phuah ila thain kan hria. Tin chu bakah chuan Pathianin mihringte min din hian thil tha ti turin Krista Isua chuan thil tha ti atana siam awmin tiang khanin thil tha ti tura a aiawha a dinte kan ni. Vawiinah hian Pathian te kan ni a, chu Pathian te chuan Pathian thil tih theihna hmangin khawvelah hian hna kan thawk tur a ni a. Tunah hian kan ram hi kan ti ro va, kan ti khaw lo va, kan ti che reu va, heng tung ding leh tur te hian kan tan kan lak a ngai a, tin kan society nun hona a chhe mek a ni, thuin awi tawnna a chhe mek a ni, chung kawngah te chuanin Pathian hmangaihna atangin tumah in Theih thla lova tianga in hmangaih a in kuangkuah khawm leh chu kan ram damna tur a nih avangin kan nun kawng siam that leh hi vawiina ringtute tih tur pawimawh tak a ni tih kan hriat thain ka hria a. He ram tu chhe mek hi political platform emaw political power atang ringawtin kan siam tha dawn lo. Chuvangin He a mite, a kohhran hote hi a siam thatu tur kan ni a, chumi kawngah chuan tan kan lak ka duh a. Tin, sawi awm a ni em ka hre lo. Ka sawi duh chu hei sanitation te kan ti a, khawtlang thianghlimna kan ti a, a biakin chhiahtlang ho tan te hian ka rilru awm thin a. Khi Sialhawk biate Lengkhua khatiang ang khi lam khua khi khi bawk tlang North Vanlai phai a ni maw khawchhak lam khua te khi an felfai em em a an thianghlim em em mai a tin chu mai a ni lova an sakhuana Pathian biakna kawngah Biakin dar hmasa a ri khi chuanin biakin chhungah hian an thu thup zel tawh mai a ni. Chutiang anga sakhuana a mi tak ti tak ho chu an chenna khawvel, an chenna khawlai leh an in leh a vel a lo fai em em mai tih hi a lang chiang em em mai a, rual awh thlak ka ti a. Khing lai khua han kal hian rilruah kan khua ka vei thin. Chuvang chuan Kan khua te hian hma kan sawn a, ke kan pen a, kan Pathian kan ṭih a, a biakinn kan kan ngaihsak a, biakinn a kim thap thap mai a, kohhran member te kan inkhawm a, chutiang atanga kan zir chhuah chuanin kan khawtlang nunphung pawh hi kan ti danglam thei ang tih hi ka ring a, tin hruaitute pawhin lemchang nun nei a, eng emaw Mahni nun lama takna nei si lova a biakinn lama intihpui thuna mai ni lovin tih tak taka kan thil tih hi Pathian aiawh, Pathian nihna tlawmpuitu kan nih ang a, kan hnathawh leh kan thil tih apiang ti tur kan nih avangin heng kawngah hian thalaite i harh teng u, ngaihtuahna i hmang thar teng u tiin. Kan inchah duh a ni e.